INP Mizo channel clear Tute chibai ule kan channel in lo clear ve thina wangin kan loma clear Tute zingala subscribe lo te khan khonga in lo subscribe ve ula notification bell te kha lo on ula kan thayang tok kan update ve thin te hi in lo beng war pui ve don nia US election lam clear kan soya tun tum chu kan riat na ti zau tu atan Middle East lam kan hoi ve thung don nia satellite manga Iran nuclear scientist tha ani dan turu tak mai chanchin hi ingai khau teng u Iran nuclear scientist chuan vor Mohsen Fakhrizadeh November ni somni le pasaria Tehran khopui bula tha ani thu kha kan video masalama kan chhuwa to a thi dan kim chang an chui chuak zela turam main anti ani thu an puang lo na in US le Israel chu rin hlel an kai view maya adik ngei porin om hle boke kan riat angin president Donald Trump huna tang kha chuan Iran le US inkar hi a cheview maya Iran nuclear deal angin Iran hi a khosalo ne na lang Iran nuclear deal te kan soifo hi United Nations Security Council a permanent member ho US UK Russia France China le European Union le Germany ten Iran nena joint comprehensive plan of action anti sang ni le sompanga July kha Vienna khopuya inrem na anzia ani a he inrem na hi Iran nuclear deal tia riat ani ta zelani he inrem na zul zui hian Iran chuan a nuclear plan akal pui turani he ti lai hian United States chuan Iran in a zom tur inrem na ruang am ni om tak alo ti chuak vele boka he hi Iran lam chuan an soi sel hle maya Iran Deputy Foreign Minister Abbas Arakchi chuan in biak na nei ani lai khan kan du dan kan thlen veka Iran in adu nana ral thua mahal thayanga adu du alalut bokang tin kan soi kha kan nuclear policy a hian tu man men kho khir turani lo tin a changa US le Iran chu Iran nuclear deal awangin ankar thu a cheta hle ni ti chuan kumsang khat zakwa somnga le pariata piang University of East Fahana PhD degree nei Imam Hussein University a physics professor Mohsen Fakhrizadeh Mahabadi alo langta a ani hi Iran nuclear program a mi poimo lutuk te zinga pakhat ani Iran nuclear program halak na chi ranga a how tu ber ani tak fowa chuan United Nations Security Council le United States ngaimo ani chhota zela kumsang ni le som khan Organization of Defensive Innovation and Research chu hovin nuclear ral thuam siam dan tur research an bei tan ta sang ni le som pariata phei kha chuan Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu point Mohsen Mahabadi ming hi alo soi chuak photo ani Professor Mohsen hi adoi lo ve hle nyang nuclear siam na lam chau ni lovin COVID-19 test na tur testing kit po comment khana siam lo tlen pui nge ni athi chan ni beralang ta chu Iran nuclear program a enrol wang ani mai ome tu ku tuara thi nge tiero chiang taka soilan ala ni lova hunaliam zelanga thudik kan la hretura nga yang Iran nuclear scientist thani dan hi atir khachuan mi hringral thuam kengten bom manga an be ni nan soya masi Iran lam chuan thilan chui chuak chho zela satellite manga control ral thuam silai manga tha ninge inan theta a he thila hian Iran chuan Israel aring hlel bera Israel kut nu angin an pom thlapani a nuclear scientist thi na hi Iran chuan a sun hle maya Iran legislature te chuan dan siam ngalin a nuclear program chungchang en fiana inspection lam chi reng an khap ngal vekani Professor Mohsen Fakhrizadeh hian nupui nein fa po nei to a Iran sipai te ven na noya mun hima a oma tunma po khan tha tuma be na alo tok photo nei nan soi to angin kumsang ni le som pariat khan Iran chuan Israel chu an nuclear program ru chua ka apua chumi chanan Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu chuan Fakhrizadeh enroll thu hi a soi chua ka athu soi ngai khatu te chu Benjamin chuan minga soilan Fakhrizadeh chu chin chia turina cha nge Israel Prime Minister in a soi chua ma hian Fakhrizadeh ming hi Iran media te chuan an soi ringai lem lova
university professor pakhat angin mi ten an thremai thina ni voi khat chu Iran sarkar website a Iran supreme leader Ayatollah Ali Khamenei ne na anin mulai khalak alang ta hlol maya heta tang hian Iran nuclear program a ein rol nia ngai na hi a nge pha zual ta ani athi ma luka thil omdan han soyela November ni somni le pasaria zin chua atum thu hi ama veng tu ten hria in zin chuak lo turin fakhri zade hi thuron pe kani ti afapa pakhat chuan soi fakhri zade security te thuron chu hnolin meeting poimo taka om wang le zirlai te ma thu soi turani awangin azin ta thowa lelanga kalpo chu du ta chuang lova zan khat riak turin akalani fakhri zade security ami Ali Shamkhani chuan fakhri zade tha tumna om thu intelligence report om ni ina soya ma se hetiangang report hi alo don photo wangin mosen fakhri zade hi nangai thu tak talem lova zin chua tum chu athul pha ta chuang lem lovani ti chuan ambu sani dan han soi kai le ila November ni somni le pasari khan teran khopui bul thingtlang kongpui apsat damawanda Nissan Tina SUV car bulletproof anupui nen an chuanga car hi ama khalani nge veng tu sipai motor pathumin an zui boka ama veng tu hi mi som pakhatan ni athi dan hi soidan chi hrang oma atir lam kha chuan tu ti hriat lo silai keng ten an lo pong ka chiam ni an soi phota then khat chuan Nissan truck pakhat puak thei thil phur chu kong sira lo dingin fakhri zade karin abula thlen chi hian apuak tadur ni nan soiboka soidan dang le chuan thi chila beitu an oma chupa chu ahliam tur lovin athi ve ngal ti te ni hlom report danga chuan sipai turu zet mai som pahni an oma anni ho pui turin kho chunga mi som nga velan da boka chung mi te chuan power supply an kata kho chung mi te tu ma anin be pop theilo ni nan soya fakhri zade kar hi lo ti ding turin Nissan truck puak thei thil phur chu kongpuya an lo da boka fakhri zade ka an bulakhen chia bom chu puakin chu vele Hyundai Santa Car mangin silai le sniper keng mi paruk vel lo kalin an beita ne soyani soidan dang le First News Agency na report pek dan chu hetiang hian ni ve thung mi hring silai keng tu man omlo Nissan car le remote control machine gun chia an mang ni in a report ani Iranian Revolutionary Guard Corps IRGC Deputy Commander-in-Chief Ali Fadavi chuan anral thuam man khan camera artificial intelligence le facial recognition te nei ani ati thil puak ria hriat khan a motorin thila su nia hriat awangin fakhri zade kha car atanga chuk atuma chu vele satellite control machine gun khan metar zale somnga atangin voisom pathum gotaka pani ati Fadavi chuan fakhri zade kha car sita ala thuwa abula thu anupui kha silai mu pakhat main adeng fu velo an machine gun man khana tuma fu chiang e mani ati bok Mayor News Agency chuan fakhri zade humhim turin a security ho tu berkhana va bo ngala ani point silai mu pali zet adon pha ti asoi bok Iran Supreme National Security Council chuan kha in ka na kha minute thum chunga thlengani atiani inka nuat hilom dan soile ila afa paina soidanin fakhri zade khan nunglama silai mu donga chu chuan a spinal cord ati chia atiani silai mu don zat hi palinga vel bor ni hriatani ti chuan ama lo pui bom tu ina palinga vel bor lo soi chuan report kan soitak angnen po khan ain zul viau thomai theini chu Iran sipai helicopter chuan fakhri zade hi aron langa la hospital thok tu te chuan thei top chuama se chan thei Iranian security force te chuan helai bor vela lir thei ve wak zong chu andap zui ngal ngia la rin lel om eng ma an mu thei chuang lo tu pol mainan thil ti ani thu an puang lova Iran official te chuan mujahideen e khal emo Israel spy Mossad te emo thil ti ni nge in an ring soito angin Iran foreign minister Mohammed Javad Zarif chuan Israel kut nu ni nge ya hriat thua puanga Iran army ho tu Mossad chuan Israel United States amo pu ve thung
Iranian State TV chuan in ka na mun thil omte an chui chian na Israel military industry logo an mu ti an puanga ma se hi chu fin fiana om mel lo om ni se athalak ne nan chu chuai na rin oma tin Israel thil ti po lo ni tareng se logo vel hi chu an da arin om lo zoka thil a thak tak ani zok don ani Islamic Revolutionary Guard Corps thupuang tu chuan Mossad Fakhri Zade beina khan satellite ral thuam man nge ani thu December ni sari khana soinona an President Hassan Rouhani po in Israel chumo phurtu angai mi amai ani Iran hian an scientist chuan tolol thattu hi rem lova chua atum lo thu apuang boka ma se tu nge rem na mutur chu ti hi aboi thak lai ber chu ni ri Iran hian ram leilung nge ya kumsang ni esoma tang khan nuclear scientist mi panga zet achan Iran rama chuan nuclear scientist hi na lo om ber niangai ani hial ta veang